Tunah hian Assam vai sipai ho nen kan in ep mek a keini ho hi kan ram leh hnam tan tiin hei thu chhun ban chhun huam tak meuh meuh in ti hian kan pen chhuak a ni a saw han en ula saw lehlamah chuan assam vai sipai leh vai civilian ho an khat vek a ni an tam khawp mai chuan kawng chhak lam kan ding lampangah khian in an riah camp tur an sa mup mup bawk a chu chu kan duh lo hle a ni. Aw tunah hian hei enge dinhmun tiin kan ngaithla mek kan hotu m z p lama kan general ih finance secretary te leh ah aw finance ah treasurer kan treasurer pawh an nghak a leh hei vai lama an commandant tih te a inbe mek a enge dinhmun tih te pawh. Hei kan ngaichang mek a tin kan hnam pasaltha sipai huaisen sipai huaisen zinga an commandant pu mawitea commandant pu mawitea commandant pa rem rem khawp mai ni hi kan thlamuanpui tak zet zet a ni e ani kaihhruaina zarah hei kan rah chin pawh hma kan sawn tial tial a ni kan pen hai pen khat in kan pen. hnai tial tial a ni chu chu boruak ah hian ngaichang zel a saw lam sawn focus leh tawh ila umm saw a inbe mek a sawn a inbe fel thei lo nih chuan a tul anga hma lak zel hma lak hma lak na zel turin hei ka inbuatsaih a a then kalh tum te a thenin hriam hrei chi hrang hrang sei lukherh te silai te nen kan ken a chu chu. Inkah mai theih in kan awm a ni eng nge a inbe fel thei ngem aw tih kan han ngaichang a tikhan lo ngaichang reh leh ula kan lo let leh vat ang.